Tunah hian veng hluiah kan awm mek a, kan sawi angin mi tam takina eizawnna atana an hman tak two wheeler taxi hi sorkarin permit pe mah se khalh duh khalhtu tur an awm loh chuan kha thil kha hlawhchham thei a ni. Chuvang chuan mipui pawn an hriat chak ka ring a, tunge two wheeler taxi kha lo khalh hmasa ber tih kha hriat tumin kan han hai a hei, kan han kal kual a, kan han zawt kual vel a. Amaherawh chu a ber zawng kha chuan hriat a lo har tawh ang reng khawp a, amaherawh chu a khalh hmasa panga han kawk dawn ta ila tel ngei ngei tur a ngaih min lo hrilh a, tunah hian ka bulah Pu Lalruatfela leh Pu Lalruata te an hming a lo lang a, tichuanin hun min pe thei ngem ka ti a, ka va zawt a, hei an in inhawng takin hun min lo pe a. An hun chiap tak karah zawhna tlem kan inzawt dawn ni. In khalh tirh khan two wheeler taxi kha ih engtiangin nge in neih dan? Inchhung ten an nawr lui cheu nge nia nangmahni'n a kai eizawnna ka nei lova ka ti in ti nge ih in chak ve hrim hrim a in nei tih kha tikhanin a intawt ang khan in sawi mai dawn em lo. Keimah khan sawi hmasa ang rawh. A tirah kha chuanin ih khami Congress in an rawn pek dawn khan ih ka pu hianin ti nei ve ila tha ang a a ti a keimah khan engmah ka thawh chuang lo vang khan chuan ih kan zu dil ve ta chuan kan hmu ve hlauh a tikhan kan han siam chho a a tirah kha chuanin lehlamah chuanin mi tih ngai lo a nih vangin Aizawl khawpui chhunga tlan ngai miah lo a nih vang khanin ih eng emaw zawng tak te chuan a zahthlak ve a mahse kan han ti rei tak a eng nge ni inhlawhna tha tak sum hmuhna tha tak kha a lo nia khami vel avang khanin a a tir a tir te a ka zah ve deuh bak kha chu han zah em em ka nei hran lo chutiangin keimah chuan. Ka hma min rawn sawi ang deuh kha a ni mai a keipawh tikhan chhungte hming khan kan han nei a kan han ti chho ve kha ania a tir lamah khan chuan kan bo ve khawp ang keini pawh kha mipui pawh an bo keini pawh kan bo a kan tlan ve mawp mawp kha a ni mai a ani taka phei chuan a tir lampangah kha chuanin hlawkna kha chu a awm lo tuna ngaihtuah phei chuanin an petrol man kha a tum ngawr ngawr kha a ni mai a chuanin a thenin min lo hre lo va kan darah hian beng leh thek chuan kal te i zir Khalai khaw maw lawk in maw ka lo pawt chat lawk che a ka zawt dawn tho cheu a stand kha tirah khan in nei em nge ni anga in round tawp nge ni in kalpui danah kha kan hre chak deuh a ni. Umm stand kha kan nei lo va taxi pangngai four wheeler taxi ho an lo chan thin a an lo phar thin a lai vel bawr a luna kan hriat lai kan ding ve mai. Entir nan chaltlang Chamari atanga chaltlang chho tih velah te khalai tawn tir velah te mi haw tur kal tur taxi an lo phar na thin lai ang a awm ve hi heng lai ah hian kan ding kual ve mai. I Ruatfela khan a rawn sawi zawk a chinah khan two wheeler taxi hi a tirah khan A khalh zak kha mi tam tak an awm a ni, khalh zak. Tin, khalh zak bakah hei a chuang zak te pawh kha an ni an awm nual a, tin a phar zak te pawh an awm a, chutiang chu an dinhmun a ni a. Chung laia mi tam takin an zah laia zak lova eizawngtu eizanna atana lo hmanga khatianga a sul sutute an lo nia kan ngai lu khawp mai a. Kan let leh lawk ang a, a tirah khan engzat nge han ngaihtuah leh leh vang vang tau la engzat vel bawr nge ni a tirah khan? Hriat kha har tawh khawp mai a, ka inhmuh zeuh zeuh tih vel kha chuan pali vel bawr chu kan in ka hria. Aizawl khawpui ah khan mara chu chu sawi leh sawi hnu thil thar a nih vang khan leh kan la tlem vang khan Aizawl khawpui lo zau sia. Nikhat a inhmuh loh tawp a kan nghah thin. Aw aw aw. Kar tuan dawn a inhmuh loh tih vel kha maw. A nih chuan Aizawl khawpuiah pali tlawng an service a nih chuan ni e inhmuh loh theih lutuk a nia nga. Ka hriat chak chu in pahnih a chhan atan a tirah khan zep miah lovin in zak ve em? Hei kan society ah chuan taxi han tih leh tawngkam lar deuh mawi vak lo chu mawl tih hi a ni ta a, taxi driver mawl tiap tiap tih te pawh tawngkam a lar thin kha. Chutiang chu nia helmet eng han khum a, khawlaia han tlan kual a eizawnna atana han hman kha a tirah khan in zak em? In rilru dik tak khan sawi chhin teh u. Nia, zah kha chu zah thlak ve a, tha lai tan chuan i ti mai tiang. Khatia khum hmai a han tlan kha chu mask pawh kan tuam tha thei khawp mai a. Chuan amara chu china ka thianpa rawn sawi ang deuh khan hun kha kal a tikhan zana kha chu rawn bo ve mai tima chuan. Kei pawh kha chutiang deuh chu a ni deuh mai a, kei kha chu eng nge ni a tira min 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 hriat loh lutuk vang leh. Two wheeler taxi mi mi tam tak tawngkam ka hriat atang chuan two wheeler taxi a chuan te chu a zah thlak e an an tih thin avang khan a khalh tu anih pawh kha lehlam kawng zawng chuan zah thlakna chen a awm ve a keimahni ang rual ah chuan maw amaherawh chu tikhanin kan han pung chho hret hret a mipuiin an hlut ta tial tial a khangah te chuanin ah keimah chuan zahna hi awm tawh lo hrim hrim a. Chutiang vel chu a ni deuh mai. I chuanin kan hriat chak leh chu thenkhat hian an sawi thin a, a tir lamah khan i passenger pawisa pek nachang hre lo tih ang reng te sawi kha a awm thin a, khang kha in tawng ve reng em tih kha han sawi chhin teh u. E tawng nasa teh reng mai, i stand kan neih hma khan nia tennis court ah sawn bus stand bulah ka ding ve a chuan khami kha lunglei lampang mi a ni pa upa ve lampang tawh hi ka pu i hmang duh em ka ti a aw duh e a ti a a rawn chuang ve mai a bazar kan thleng phei a zarkawt a chhuk a zarkawt bus stand hma chiah chuan a chhuk a i fel hle mai a buaia tih pah khan a kal ta mahse khami kan ih kan inko let a kan inhrilhfiah ta. A hrethiam tak khan pawisa kha min pe ta mai a tikhan tiang kha ka tawng zeuh zeuh keimah chuan ka thianpa hian tawn ve leh ve lo chu ka hre miah lo a. Sawi tur a nei ve em? Tawng ve zeuh zeuh a aw. Ka la hriat reng pakhat chu vai vakawn atang hian ka pitar pakhat hi ka phur chho ilo chho ve duh em ka tia lo chho ve ila a tia chuan ka inphur chho ta. Chaltlangah khian a chhuk a e buai a i fel hle mai Lalpan malsawm che rawh se a tia kal ta daih sia. Mal min sawm tak kha chu lo va dil leh kha chung tiang te pawh chu tam. A hei Pathian in mal a sawm che nen hei tun thlengin hian tha takin sel takin in la awm thei a. Two wheeler taxi khalh ka hriat ho hi a tough aniang Pum tha lo tih te leh insawiselna hi an ngah em em a, an khalh rei thei lo ni thenkhat hi chuan hei ka bul mi chiah phei chu vawiin thleng hian a la service regular takin a la service thei a, Pathian malsawmna a niin ka hria. Tin, tun hnu hian hei sawi ang khan chhungkaw tam takin eizawn nan an hmang ta a ni. In hun lai han ngaihtuah let leh vang vang ula a tan tir kha. Tun hnu nen hianin enge a danglamna leh Tin, vawinia kan dinhmun hi khatih hun lai hian in ngaihtuah pha em? Hetiang hi a ni ang tih hi in ring pha em? Tun khami hun lai ngaihtuah chuan tun chu khitah a awm tawh ta. Kan service tirh phei kha chuanin a keimah pawh kha beidawn kha ka nei ve zeuh zeuh thin a chhan chu nikhatah khan za sawmnga tih bawr vel kha kan tlan chang khawm a. A hnuah hun a rawn kal leh deuh khan tikhan pawisa kha kan hlawh kha a rawn up ve a nih chu. Chutah chuanin phurna kha keimahni khan a awm avang kha kan ti lui hram hram a chang kha chuanin chaw han sawi ang khan han beidawn deuh rum rum chang kha a tam a leh nileng a han service chuanin zanah emaw a chauh thlak ve duh thin khawp mai. Ani chuan maw tah khan ka hriat chak chu nil ni kha in nei em a tir khan. Nia awm chiah lo mai thei a mahse awm mai thei bawk a rei tawh em a. Aw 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 han nil thak ni chu ni a awm lo mai thei a tunah tun dinhmunah chuan ih a sang bi te an tlan chhuak tawh tikhan eizawnna tha tak a lo chang ta a. Anih chuan khang hun lai khan tuna kan hriat lar ATT kan tih a ta te hi a ding tawh em a dintute zingah khan in tel em kan ti leh kan let leh daih teh ang. Kha kha Keini kan service tirh kha 2016 kum tawp lampang khan December, November, December bawr ve tawh a, 16 kum tawp khan chuanin 17 kum laihawl kum chawhnu lampang khanin pawl din kha kan rawt in ka hria. Chutah chuan a inko khawm a, a vawikhatna kha chu kan pam tul. ti tih a tawrh buang tih lah khan chuanin a hnuah khan kan inko khawm leh ta chu kan ding ta a nih chu kan tawngtaina nen te kan inhlan a tikhan pawl ang hming ang chuan kan ti chho ta tah khanin mi 20 hianin ka hria ang ka hemi Ruatfela te inah hianin. Ruatfela te inah khan Paul in din ta tiraw? Amah hian min lo chhang mai se. Nia kha ka thianpa sawi ang deuh khan a mai a, tikhanin eh keimahni in awmna lai vel kha a laili deuh vang khan eh tu tan pawh khanin an pan kha a nuam dawn kan tih vang khan leh keimah khanin khang lai khang hun lai khanin ih khami permit an pek zawng zawng ho ah kha. Group an rawn siam ta kan awm vek ta maw tah chuanin eh khami kha. Group ah khan kan sawi a tikhan keimahni inah remchang alawm tiin keimah khan ka lo ka sawi a tikhan kan inah kan inhmu khawm ta. Mi 20 vel kan ning ka hria tah khan an rawn kal khawm a chuan engtinge kan pawl hming hi kan tih ang chuti khati khan tih khan tuna Aizawl Two Wheeler Taxi Association ATA tih hi a lo piang ta a nih chu. Hei vawiin thleng hian ATA chu tluang takin a la kal reng a. Ih mipui tan pawh an tangkai khawp a, ih lirthei a thil theihnghilh chungchang te leh ruihhlo chungchanga buai ang chi te mipuiin a harsatna an tawh ah te pawh he pawl hian hma chak takin a la thin a ni. Tin, sorkar nen te pawh an thawh hun te pawh a tha in ka hria a. A tawp nan zawhna kan zawh leh duh cheu chu in pahniha chhan atan vawinia ih two wheeler taxi rawn khalh nangmahni in eizawn dan anga ei rawn zawng tam tak an awm ta a. Heng ho te tana thuchah hai neih duh ve kha kan ring a, ih faina chungchangah a ni maw hei social media kan lo hmu thin a, two wheeler taxi rider te chu an bal lutuk tih te emaw tawngkam mawi vak lo te pawh kan hre thin a, tin an polite lo an lirthei khalh danah te a polite lo tih te, ih in thahnem tak vang te pawh a nia nga a tam ta em em a, hemi chungchangah hian han sawi duh kha tawi te ve ve kha. Fuihna thu han ti a, a fuihtute pawh engmah kan ni chuang bik lo a, ih amaherawhchu ni e faina chungchangah hian kei chu umm fai hi ka ngai pawimawh a ti tawp mai ang. Taxi kan khalh tan tirh ih pawl kan din tan tirh atang ih tun thlenga min la hre chiang chuanin Ruatfela scooty a bal ngai lo an ti thin a ni leh. Incheina eh incheina kawngah pawh ni se thawmhnaw kha a man to hak a ngai lo kan ha kan neih chhun chhun ka fai se la maw leh eng nge ni kan kan lirthei te a fai a kan thawmhnaw te a fai chuan min min lo hmang chang nge nge a tam tak kan passenger ten an sawi hi ka hre ka hre fo a kei chu a ni chu bal em em a hmang duh lo tih hi an nei fo a ka tiang kha keimahni ah hian kan tam lutuk a nge kan tam tawh bawk a tunah chuan a inkhap sen pawh a ni lo a mi. Mi nunah khan kan va inrawlh theih pawh a ni lo a, i bal lutuk chuti khati lo intifai ve deuh rawh tih ngawt chu i ni lo a, anmahni nun ania kan sawi sel thei lo a, khang kha chu thuhran ni ta se nia mah mah amaherawhchu fai tak leh eng nge ni thianghlim tak hi chuanin service thei ila awm thei ila keimahni mipui rawngbâwl kan nihna hian a tha chu ka ti khawp mai. Tin, polite leh Polite loh chungchangah hian nia social media te kan lang char nasa khawp mai a, ih kan khalhna rei tawh ta a hemi chungchangah hian entir nan traffic jam ah kan in line piat piat a two wheeler chu kan ding a tikhan e sir tawn tawn ah min rawn ih two wheeler keimahni taxi driver pui tho ten min rawn leh pel thin a an rawn overtake bawp bawp. Chang a tam a tiangah hian keimah hi eng nge ni ka lo zak ve thin a nih chu tiang hian chuti khati social media min eng lo a keimahni thlengin ei a ti a ti lo tute thleng khan mualphona kan neih thin avang khan tiang te kha han inkhap dawn ila mipa leh mipa chu kan incho titih nghal deuh zel mai a mah ei ka thu thu lawm ka su ti ania ti tawk an awm a ni kha ka chu kan va sawi phak a ni miah lo amaherawhchu chiang tiang hi chu. Ching tam tawh lo ila tha chu ka ti khawp mai keimah bikah chuan. Nia, a hma mi kha a la khalh lai ni ni ang khan thil chhungril ber in a hre zawk ang a. Ka sawi ve duh a chu hetia han khalh tawh lo takah hi chuan han chhuah vah te pawh han hman chang hi awm thin a. Tah hian thil hi a lo notice theih khawp mai han khalh tawh lo chiah hian a hnunga han chuan chiah hianin. Engemaw han bal deuh te ah thawmhnaw te chu mi kan inang lo a neih zawng kan inang lo a amaherawhchu han fai se han thianghlim se la chu tih hi ka chah duh a leh sorkar sorkar lampang hianin dan engemaw deuh hi chuan an siam se ka tihna chhan chu tunah chuan a theih theih hi kan khalh tawh chu a ni mai a. Ahh han speed chak deuh te emaw han khalh muang leh lutuk deuh te pawh hi kan awm ve thin a hei erawh hi chu eng emaw riding ah hianin zirna hi inpek sorkar lam hian rawn pe thei se chu ka duh khawp mai chumi tih loh chuanin tun hma lampang ngaihtuah chuanin tunah chuanin mi kan changkang tawh a kan fel faiin kan tha viau tawh a zawng ka hmu na kei pawn tunah chuan a se. A lo awm hle mai hei Ka sawi ang khan an buai em a, tuna kan inkawm lai pawhin an phone hi a ri reng mai a ni. Ka bul chiah thu eh Ruatfela phei chu tun thleng hian ka sawi ang khan regular takin la khalh reng a, ama insawi ang khan a scooty hi a bal ngai lo ka hmuh eh ve chinah pawh. Chutiang chu nia entawn vawinia two wheeler taxi rawn khalh te eh. Tan pawh entawn tlak tak niin ka hria a. Tin, sawi ang khan eh two wheeler taxi vawinia mi tam takin an khalh ta eizawn nan, chhungkaw chawm nan te an hmang ta a. Tawngkam thiam tak niin a uar tak han sawi te pawh ka chak a. An hlu nih a sul sutu tak tak te an nih vangin han pho chhuah te kha ka han chak a. Chuvang chuan ih hun tha tak min pek avangin Ih, ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh ni e. Awle tunah hian chhakawr kawnah kan awm mek a, ka hnungah khuan two wheeler taxi an ding nual a, eng nge harsatna an tawh te leh an stand khu an kalphung te hriat chian tumin kan zu en chiang dawn a ni. Chhakawr kawna ding two wheeler taxi khalhtute hi an lo fel fai khawp a, social media te kan lo hmu thin a, A thenkhat phei chu tawngka mawi vak lo pawh a han sawi mai ching te an awm a, an an chawp tih te, an bal han tih te. Mahse hei chhawr kawna two wheeler taxi ho hi chu an fel fai hlawm khawp in ka hria lawmawm hle mai. Ka bula mi hi fel a ni a. Hetlaiah hian instant ah hian engzat nge ding thei cheu tih kha min hrilh thei em? Helai Chhangkawl stand ah hian mi sawm atanga 15 vel kan ding thei a, sorkar chawlh leh inrinni chawhnu angah hi chuan mi 20 te 25 te ah chu chu a tlangpui niin ka hria chung vel bak chu kan ding thei. Veng hrang hrang atangin i rawn A rawn ding ngat erawh tlai hi. Aw aw. Veng hrang hrang atangin Zotlang atang te, Chawlhhmun atang te, Tanhril atang te, Government Complex atang te, Vaivakawn atang te, Luangmual atang te leh hmun hrang hrang atang te hian kan ding a ni. Anih chuan engtin nge instant hi in kal eh in kalphung a kha? A duh dun rawn ding mai nge nia? Enge in kalphung engzat vel bawr nge rawn ding thin reng reng hetlaiah hian a ding thang ho engzat nge awm chu tih kha a hriat thei em? A bawr vel tal pawh. Helaiah hian sawi tak ang khan a member hrim hrim hi mi 30 atanga mi 40 vel helaiah hian inziak lut kan ni a, amaherawhchu sorkarin tlanni te a siam a. Chung angah chuan kan tlan ni angah hian sticker pahnih kan tlan hian mi 10 atanga 15, 18, 20 tih te kan ding tlangpui a. Tichuan hei keini kalphung hi four wheeler taxi te bus te pawh an lo service hmasa pawl an lo ni a. Chung ho pawh chuan fel fai takin pawl te hi an lo ding a, association te an lo ding a. Chutiang deuh chuanin two wheeler taxi tan tiin ata an ding a. Chumi hnuaiah chuan keini pawh hi kan inziak lut ve a. Sawi lai khan ka lo pawt chauh lawk chaw. Hetlai in din theihna stand hi thuneitu ten tian dinna tur an pe cheu a. Taxi nei zawng zawng kha i rawn din ve thei mai awm. Hetah hian member in only tih vel te in ti ve em? Member lo chu din phal lo tih te kha in ti em? Tin, pawl in an ti kher te hi thenkhat chuanin Paul a tel te an lo duh lova tin sawisel tawk te pawh tam tak an lo awm ta a. Eng nge Paul hetianga indin kher hi a tulna tih te pawh kha i ngaihdan kha ka hre chak a ni. Awle awle, a lawmawm e. Chu thil chu ka vei deuh leh ka sawi chak deuh thil a ni a. Ah, milar te kan nih ve lo vang hian kawmna hun remchang te hi a awm hlei thei lo mahse hei sawina hun remchang deuh min lo siam sak hi lawmawm ka tia. Helai hi Luangmual veng chhung a ni a. Luangmual two wheeler taxi khalh zawng zawng hi ding thei mai awm tak hi Ata member ni lo chuan ding thei lo a ni. A chhan chu sawi ang khan Ata ah kan inziak lut a, Ata ah chuan dan hrang hrang kan nei ta a. Chumi Ata chuan dan hrang hrang a siam te zinga pawimawh deuh pakhat chu ih hei kan awrh deuh fur in ka ring a, batch kan awrh a ni. Tah chuan kan number leh kan hming leh kan veng te tikhan keimahni address kha a inziak ta a ni. Chu chu tehkhin nana mi in thil theihnghilh pawh ni se, eng emaw harsatna tawk pawh ni se, rate kha tlem a tam deuh pawh lo la pawh ni se, a complaint nghal theih vek mai a ni. Khami number kha a lo hriat a, helai stand a sawi ang khan helai stand a ding thang a ni a, helai ata member a ni a, helai ding a nih kha chuan tikhan a rawn complaint khan tunge a nih tih hi kan inhre chhuak ta a ni. Amaherawh chu sawi tak ang khan hetah hian ata member ni lo duh duh hi ding thei ta se lang chuan mi in thil ti bo se tunge tuki zingah min phur tih se kan hre thei dawn lo der mai a ni. Chuvang chuan ata member heti lai kan ding hi a fair bakah a him em em a, mipuite tan hlei hlei hian a him a ni. Tin, bakah mi inruih chungin two wheeler taxi hi lo khalh ta se sawi ang khan. ATA member a nih loh chuan action kan la thei lo tlat mai a ni. Mahse ATA member a nih chuan action lak dan kha a awm vek ta. Chungte chu a thatna a ni ta. Thil bo leh eng emaw mipui tangin chumi chuan tukin zingah khan min phur a, pawisa i va la tam em em an tih pawh khan tikhan kan inhre chhuak zung zung thei a ni. Chuvang chuanin helaiah hi chuan ATA member ni lo hi chu din kan rem ti lo. Chu chu mipui tan a him zawk avang leh ih kan local council te ngei pawh hian ATA member lo chu din an phal lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. A nih chuan zawhna dangah han kai ta la hei. Social media kan lo hmu thin a, four wheeler taxi leh two wheeler taxi ah inhuphurhna ih ti mai ang khatiang chi ang kha hemi vengah hian ka ti lo a veng dangah te kan lo hre thin a hetlaiah hian khu inthlang lawkah khuan taxi in ding nual mai a han intih buai emaw han in eh passenger han inchuh deuh te. Khatiang kha i nei tawh em tih kha kan hre chak mai mai. Helai hi kan van nei ang reng a, ding ho tur tak te hi kan ding ho niin kan hria a, tichuan an ni kan hmaah an ding a, tichuan keini hi a hnungah kan ding ta a. Passenger laksak chungchangah hian kan buai lo hle mai a, khulaiah an bul lawka hmang dun awm pawh hian mi hi rawn ko nawl nawl zel a, tin khu an hma lawkah khuan khulaiah khuan bus stand a awm a, bus stand bul chiahah khuanin bel hmehna a awm a ni. Two wheeler a taxi hman duh chuan hmet rawh le tih khu a awm ta a, tikhuan tah khuan kan bel an rawn hmet a tihian kan zu chhuk a, an ni pawn engmah sawisel lovin min hrethiam takin thil an rawn ti a, ih min rawn hrilh a, kan hriat loh pawh hian a au pawr pawr ah hian min tang zawk a, tinge i hriat loh chu tih kha ti min ti zawk a, mi hi an support thiam em em a, an hnuaiah tihian nuam takin keini chu zalen takin tihian kan ding a ni tih te kha. A, kan sawi duh ni. Bel i tih tak chu i khutah khuan in dah tihna a ni maw? Khut lamah khuan. Tichuan. Kan dah a, hei helaiah hian thil a rawn ri ta a ni. E, a tha hle mai. I zu bel chiang teh ang hmiang bel chu. Nichina a sawi bel kha hetlai mi hi a ni ta a. Enge a kalphung kha I chin rual hlekin min hrilh thei ngem? Hei hi sawi tak ang khanin khi khi lai khi kan stand a nia, kan inhlat ang reng si a. Tin helaiah te mi chi hrang hrang an rawn kal a, helai veng chiah ni lo khawi emaw mikhual te an rawn kal ta. Khang khan two wheeler taxi an lo hmang duh ta a ni. Tichuanin helai hi an chhiar ta, hei two wheeler taxi i hman duh chuan bel hi hmet rawh tih a ni ta a. Tichuan an hman duh chuan bel hi an rawn hmet ta a. Keini khi te tang hian ti hian kan kal thla ta a, ti hian min hrilh thin a, in tih dan chu a remchang hle mai a tha hle mai tia kan rawn kal hian kan hmu mai si lo va, hetia ih ziaka in lo dah hi kan hmuh hian tiang kan rawn hmet thin a, kan hmang tangkai khawp mai an ti, helai veng pawh hian an hmang tangkai hle a ni tih kha kan sawi duh a ni. Nachang in hre hle mai, engtin nge ngaihtuah chhuah theih zawk aw ka ti a, ih hetiang ang. Tun mi ka sawi sel hauh lova, mahse tun aia tha zawk leh langsar zawk deuh te pawh a tih dan hi thuneitu lampang entir nan AMC khawpui cheitu te an lo awm a, AMC lampang pawh hian ngaihtuah thei sela chu tih te chu ka rilruah chuan a lo awm ve deuh a, engpawh ni sela in kalphung a tha hle mai. Tuna rawn sawi ang khanin Aizawl khawpuiah hian hemi vengah chauh lo pawh hian veng hrang hrangah hian Hmun lun tha lai leh hmun zau lai hi taxi te, two wheeler taxi te hian an luah vek ringawt a, heng te pawh hi enfiah leh enfel a ngaiin ka hria a, sorkar kan tia sorkar kutah kan dah ngawt thei lo, parking hi AMC hnuaia awm a ni a, nimahsela local council hi anmahni area ah chuan tuman kan ngam tak tak lo va, local council te pawh an tih dan tha zawk te pawh hi ngaihtuah chhoh ngaiin ka hria, kan khawpui a chep zel a. Taxi hi kan hmuh ang hian ti hian a in a ding chho put a, heti laia rawn din chhoh put hi a tulna a awm kher lo. Vawi leh khatah mipuiin an hmang nghal vek bawk lo va, pahnih khat te rawn ding se tuna two wheeler taxi ho tih dan ang hian ih khitah te emaw a lang lo ah te han ding khawm ta se pakhat a chhuah apiang a rawn hnawh khat turin tikhan khami kalphung te pawh kha i two wheeler taxi ho hian an lo kalpui reng mai a, a tha khawp mai. Hetiang hi eh sorkar hmasa hun lai khan pahos te an ti a, pahos te pawh kha hetiang atana tangkai tak hian a her rem theih dawnin ka hria tih te chu ka rilruah a lo lang a ni.